Ria. Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin sipai leh vek ule. Hei sipai huaisen LZ Roy te chu hnam runah ko a ni a, thu a sawi a, a thusawi a viral nasa FB a eng pawh ni sela Ah LZ Roy te kan ngaisang tlang a, ah mipuiin an comments nasa nga tinge aw political party ah awn lam nei a a awm neutral sela tih te pawn comments a tam a ni engpawh ni sela ah mihring ve tho a nia duhthlan theihna a nei a zalenna a nei a eng party pawh a support thei a ni engpawh ni sela eng chiah nge LZ Roy te hian a sawi hre turin tunah a video kan thlir lawk ang. Loh theih lovin silai a puak a ni. Assam khan kan economic lifeline kha min tih chah sak an duh ni. An tum a ni. Rail kawng, National Highway, an dang a kan pu te ho an ngawi hmak mai sia engmah kha an sawi tha duh tawh si lo a helam. Khu lam ho an pawr tawh ropui sia kha tih hun lai sangkhat chakua 66 leh 86 inkar hre lo political party a junior te te thawmna deuh deuh khan National Security Advisory Office-ah chutiang khatiang chuan President rule-ah chutiang khatiang chuan Mizoram chu an ti ni. Assam Chief Minister te pawh an chhuk thla. A tawpah mi pakhat hi rawn kal a ni. 66 riat ruk spirit hrechiangtu kha rawn kal a ni. In tih ngawt ngawt, in sawi ang khian Mizoram khi han ti. Kum 20 chuang Mizo thalai silai nena ram hnuai a hruai chhuak a, India sorkar min do. Kum 20 hnua silai mu pakhat pawh bo bang awm lova India nena inremna min neihpui thei. Chung party chuan vawiinah khian Mizoram khi an lead, an kaihruai a ni. Engmah ti lo mah se inkah te chutiang chu ngai ta se la, training hran neih ngai miah lova silai nena rawn chhuak a, rawn ri nghal par par thei chu Mizoram sorkar kaihruaitute an ni. Chuvang chuan in thil tih tum hi in tih loh a ngai. Notice ah peace maintain kan duh chuan Kum 1986 hnua India rama state ral muang ber khi a ral muan ber anga kan ral muan tir reng a ngai a rawn ti a. A tuk tuk leh kha chuan Pu Amit Shah te, Pu Himanta Biswa Sarma te pawh khan an sawi buai ngam tawh lo. Railway line leh National Highway kha an rawn ti tlang zawt mai ni. Chu chu a nih avangin He party hi hnam dang laka Mizo te hmel kan huaisenna te, kan rinawmna te, kan chakna te min pho chhuahsaktu kan representer hmasa ber a ni a. Chuvang chuanin tun anga hmingchhiatna te, mite nuih rawn nih leh mite kawh rawn nih te hi phur reng thei kan ni lo. Vawiina helai a lo kal leh ka thusawi Ngaithla lo hre zawng zawng ten din thar lehna hi i thupui ang u tih hi vawiinah kan sawi duh a ni. Ka lawm e. Awle tikhanin a video chu kan en zo ta eng pawh ni sela mnf a party chungchang leh an sorkar laia a thil thleng rawn sawi kha chu a A dik hi a dik lo ve tih kha keini sawi phak a ni lo va, eng pawh ni sela mipui hianin hei an comments nasa a like ringawt pawh a sanghnih chuangin an like a, eng pawh ni sela engtiang chiah nge mipui a Zoram mipui te hian reaction an pek tunah kan thlir lawk ang. LR fel fel intih hian sipai chuan duty a nei, sorkar hnathawk te hi politics leh party thil tihah tel ve tur a ni lo, dan phal loh a ni sipai a tan phei chuan a rawn ti a aw kha chu kan sawi thui tur a awm vak lo a ni tichuan Muantea khiang teh hian i sawi leh i rilru put hmang a mizo ngawih ngawih i platform erawh mi dawheh dawhkan i thusawi erawh in an chhungril nun a fan khawp ang tunge an lo nih ve dek tih an inhre nawn ang. Umm khang kha ah comments hi a tam khawp a tichuanin Andrew hianin ti hian a rawn comments bawk a a rawn comments bawk a LZ hi a lo bright fu mai chu tih rualin mnf office a thu a sawi avangin party thenkhat chuan a thusawi ah dawt a tam lutuk chu ti kha ti ti a an han chirh theh zui erawh a zia lo khawp mai aw a dik ve tho mai ah kan ngaisang a sipai huaisen a ni a maw ISIS pawh Ah tam tak a lo that tawh a, nga pasal tha dik tak a ni a, Kan chirh theh vak vak, kan politicize sak vak vak hi chu a tul ber lo a ni a thusawi hi maw dik a tih danin a sawi a tin ah mihring a ni a ah a duh duh party zawm tur hian zalenna a nei ve bawk a ni kan chhiar zel ang. Francis a pa MS a Pu LZ-a hi i rilin i fak awm thlawt, selna tam tak tawk thin mah la, zam lovin hmalam pan zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che. Nangmah tluk lo tu bawkin i hming hliau an tum thin ang, a rawn ti a. Hma Bawitlung hian intih tunlaina leh hmasawnna bahlah si lo hian nationalism hi thangthar ten kan hnam dam zel nan an ngaihsak a an hlut thar a ngai. Kan tlai hma hian politics tel lo hian hmasawnna leh tunlaina hi rawn thleng thei lo, a rawn thleng thei lo a ti ve bawk a ni. Tichuanin Thanpuia Khiangte hianin Army Act 19 sawmnga leh Army Rule 1954 zul zuiin sipai tang laiin politics thil leh politics ah ngaihdan a sawi khap tlat a ni a, a hremna pawh a nep zawk zawk lo hle. Politics chungchanga thusawi anna neih phei chu a tih loh tawp tur a ti a ni, danin a phal lo hul hual a rawn ti ve leh bawk a, aw dan thu kha chu eng pawh ni sela thusawi Kha a chak ve a, tin sipai hi a tang rei tawh a, a pension hnai ve tawh te pawhin a rinawm a ni. LNS Valte a chhangte hian ti hian a rawn comments ve leh bawk a, Thalai ho hian i ngaihtuah chiang ang u, tute nge ramri humhalh a silai hmet puak ngam tih te hi tu emaw anga aw thum dut a thiam taka dawt pawh sawi hreh lo ang hi mnf hian han nei phawt se chu khitah a ni mai, thalai ten rilru fim hman a hun tawh hle mai tih te pawn an rawn comments a ni. Tichuanin. Nupui Nupui nu aw hian ti hian a rawn comments ve leh a, khap emaw khap lo emaw he mihring hian party awn lam neiin thu a sawi dawn lo, mihring nin duk mihring nun dik leh huaisen tak a ni tih kan hre vek ang, he kan awm mekna ram Mizoram hi a vei a ni, chuvanga au chhuak a ni mai, lo dema lo seltute hian a thlen chin hi an thlen ka ring lem lo ka ngaisang ta tak zet, party rilru pu in kan comments ka comments lo bawk. Ka comments bawk lo a tiin a rawn comments a ni. Aw nia, LZ-a hian ram hi a vei a, a hmangaih a, a huaisen a, an chhiar zel ang. LN Hau hnar a la pension lovin ka hre si a thusawina platform leh army dan a va inkalh awm ve nge a la pens nge a lo pension tawh zawk. Lalrolawma hian nia dinthar leh tih tak tih Nia din thar leh tih tak kha theih ni se a tul reng a ni. Mahse tuna mnf tam zawk, 75% new mnf hi chuan nationalism an vei pha tawh lo sum a ni mai sum. Nationalism rilru pu tak tak ho an lang pha ve lo va, rethei pawh an rethei reng a ni. Tuna langsar tak tak ho hi chuan Mizo nationalist hi kawrah hmangin inphen nan an hmang a ni ber a, hausak pawh an hausa hlawm reng bawk. A rawn ti a, aw kan chhiar zel ang. Maro a ral teh hian LZ chhut vang vang a nawn mah teh tuna mnf mek te hian i sawi ang rilru pu hi an ni reng reng lo asin, beng sekin lo ngaihtuah mah teh kut kut veng ber bur type ang kha rawn vengtu atan an la nasa ber sorkar an ni zawk sangha zakua 66 Sangzak aw kut vung ber bur a tihna a ni. Sangzak aw 66 atanga riat ruk a mi ho training ngai lo a che chhuak par par thei tumah an awm tawh dawn lo tih chu an hre dawn lutuk a. Amit Shah te ho khap a thusawitu chu a zah awmin an zah zawng tak a nih vang a ni. Tunge mi pakhat thusawitu chu ni aw hriat a chak awm a rawn ti a nia. Hriat a chak awm khawp mai kan chhiar zel ang. Je Lalchungnunga hian ti hian a rawn comments ve leh bawk a, a va ropui ve chung Pathian khian kan ram hi a ngaihsak reng tiraw Pu Lawmzuala thusawi atang hian a lang reng in a lang kan belh ve duh lawm chu pasatsantu leh a lemhletna aw a thuziak hi chhiar a har em e hei chu a Mizo tawng ziak a buaithlak tlat. Chuan hei comments hi a tam khawp a, hei hi kan chhiar leh ang. Emmanuela Lalrempuia Ralte hian a sawi hi dikna chen a awm, mnf ho chanawi lutuk hian nuih loh theih loh ah a siam ve bawk a, independent an sual lo chuti kha ti tia vawiin a nuihsawhtu leh vai hlau ho titu te hi chu inkah pawh awm se a dawi dawi tur tawngka a pawr tawk vel an ni tlangpui ang. Mnf rammut lai khan Mizoram chhungah chauh an kual lo a, thenawm ram leh state an pal tlang kual nasa a, vawiina kan thenawm state hel ten an state chhunga an hel ang lek khi ni lo. Zohnahtlak hi Manipur leh Tripura leh Assam ah nghet deuhvin kan awm a, state ral muang ber kan nihna hi rawn ti buai ta se a sawi ang khian a nghawng a nghawng chu a thui thei. Mnf supporter ringawt pawh hi rammu leh. ta se tunlai technology sang tawh nen a hma aiin a nghawng a na tawh zawk ang tiin an rawn comments ve leh bawk a ni a dik khawp mai. Eng pawh ni sela LZ a sawiselna a nasa a, amah support lam hi an rawn awm ve leh bawk a ni. LR Pachuau fugitive hian party ruihchilh lo thinlung a ka ngaihtuah hian ka rilru a in ang ka van ti tak em. Kan thalaite hian nationalism hi thinlung takin an hrethiam duh tawh hlek si lo mahse an dem awm lo ve. Mauruangi thawnthu a in awm tlei te kan ni si. Chutih lai erawh chuan kan tun dinhmun mnf viau ringtute chuan a AMC a kan vote khan hre lo tawp Pu Dua. Pu Duhawma sawi ang chiah kha nationalist takin kan hmeichhia te pawh hian rilru dik pu teh u khai. Zpm member ni chuang si a, ni chung si a hnam dang tlangval i mai ta that loh zia te kha rilru ah vawng khiau teh ang u a rawn ti a. Eng pawh ni sela comments hi chu kan duh tawk ang a, hei a tam khawp a chhiar sen pawh ni lova hei ah Mnf platform a thu sawi avang khanin a mnf ta viau e tihna a ni bik lo va tin eng platform ah pawh thu sawi che LZ a hi chuanin ram leh hnam hi a vei a phak ang tawkin a vei viau a ni tih hi a hriat ve theih bawk a ni. Awle kan kal thui hmain Chief Minister Special Package, CM Special Package a thlawna singa dawn theihna hi lo hmelhriat ve rawh le. Zpm sorkar chuan kum tinin mi harsa, mi rethei eizawnna tur atana bul tanna tur sum nei lo tan pawisa a sem thin a, kuminah pawh hian cheng singa a thlawnin eizawnna tur atana bul tanna nei lo mi harsa tan a sem leh dawn a, chu chu online in a dil thei a ni. Hei number kan tarlanah hian WhatsApp in rawn bia, rawn text tawp ula, rawn call ula. Ah document kan heta kan zih ang hian ID card hmalam thlalak Aadhar card, bank passbook, ration card leh mahni thlalak rawn thawn tur a ni. Tichuanin online in kan lo buaipui dawn chauh a number ah hian in rawn biang a, zpm sorkar hnuaia mi harsa tanpuina hi i deal ve thei a ni.